zan khat riau chu min lei a bawh kha chuk lai hian Peter Van Geret chu sakor to lai lir chunga hian alo chuanga hetia riau chhum jing chuai kara an tla mek lai hian an mani thom ni lo thom dang hi ron omin chem hriam takin thilan fik mok ri chu aron om zuya eng thil nge ni ti chuan an dak chuaka a sakor to lai lir khar tu chu lubung hian a han mutamaya a hlau lutuk chu sakor to lai lir tang chuan zong thla in ke chuan atlan chia a hmalam atlan chiat na lama chuan chau ak lo scarecrow hi lo omin ading chot maya a hnung lampang atang chuan ama ron pan tu thom chu ron omin an hoile chu chem kom hriam tak hi ron langin alu le taksa chu a in then phok mai ani kum sangkha zasari songko pakwa ni ya New York khopuya chuan police constable pakhat ekhabot crane hi arun langa ani hian tuya lang mek ruang pakhat chu alo chara he ruang hi prison lama chun lak ni in ikhabot hian ati chan dik tak chui chu adu lain how tu te lampang chuan haral ngal tur chuan an ti thunga an thu chu ain muchi lovani ikhabot crane hian science til ti thena chu ada sangin dikna hi angai sang hle boka thilchi takmi ani boka hei wang hian thingtlang khote takte pakhat sleepy hollow a in thana rap thlak tak chui chiang tur chuan an tira how tu ten an tir ang chuan chu khwa chu apana chu khwa chuan eng thil takin lo mu kang mo ti chuan angai tu na chu a kom pa a chu khwa valut chu aral muang lo ani ti hriat tak hian alo re duk maya ammalama in lian tak mai pakhat chu panin a chunga valut chu party lian tham tak mai hi an lo nei chu ni in nei tu pa ber a zon mek lai chuan a fanu Katrina Van Tassel mit tu met chuan aron chuk zeu maya a pasal hual Bromven ban po chu aron lang ve ngala isabot crane chuan in nei tu pa sumdong house zet mai Beltas Van Tassel hna chuan in mel hriat tir na chu alo nei me ka chungkhat pa ber chuan anupui Lady Van Tassel po chu in mel hriat tir na lo nei tir ve in an khua sleepy hollow a chung chuan an hne na omri tur chuan an ti takngal boka a room chunga a bung ruate anda fel mek lai chuan an ompuinu pakhat sara chuan thil chui chiang tura police constable aron kal chu alom thu chu alo hrila heti lai hian in nei tu pa Van Tassel chuan a private room lama chuan kal tura lo ti in heta hian tual chung khon bol Dr. Thomas Lancaster Reverend Steinwitz Magistrate Samuel Phillips tele Notary James Hardenbrook te an niya isabot crane chuan aron kal chan tlang puite chu soin mi pathum Peter Van Geret afapa Doug Van Geret le mei thai winship te an thi dan rap thlak tak chung chang chui chiang tura ron kalani thu chu asoya tual chung khon bol ho chuan lo tui ni in phang mi thi pathum te kha an luan mu zo mi lo thu chu an lo hrila an rinda na chuan headless horseman lubung sakor khal tu chuan ala ni chuan an ngai ani an soidan chuan he lubung sakor khal tu hi revolutionary war hun laya Hessian mercenaries ni in tha in samboi boi mai chu anom ti zong tak mai ni in sakor lian thatak mai daredevil an ti a chon chuangin minun na lak sak chu nuam ati zong takalo nia a melan dan a hlom le zuwa zok nan ti in a ha te chu ati zuma mel mazinga chuan tlan lutin asam chim mai thina ni kum sangkha zasari sumsari pakua classic lai khan western wood sleepy hollow bul maya hian asakor chu an ka thluk saka ti chuan ama po chu an zuya atlan chiat alama chuan nopang pani hi mu in nopang pakhat jok chuan thingtang chu ultlekin sipai hau chuan a omna chu an ron muwa ti chuan ama chem ngei mai chuan ama lu chu an lak saka hun pakhata hian phumin kumsom ni aral le tu po chuan he thla hian he sleepy hollow khua hi alati boi chun zom ta ni in an soya mi hring mu to piang mai lu chu atan takhin ni chuan an ngai ani isabot chuan an thil soi chu ngun taka ngai thla in rin thiam har chu atil hle meya a chiar turin bible chu an pe a chu le khabu chunga chuan Peter Van Geret tele Beltas Van Tassel te chung kwa family tree chu a hmuwa hemi zan hian Van Geret ta chiar lo Jonathan Mas bat chuan dai fema ralven bu katang chuan lubung sakor khal tu local theitur om ang chu alo thli thlaya Jonathan hian trio chum jingkara hian thil danglam tak mai hi mu in asilai chu na ka pa chuta sakor 100 deuh that ri hi aron oma Jonathan chu thing hmuna hian lau thong tak hian atlan chia a lubung sakor khal tu khan ron zuin a chem chuan a ngonga chun satin alu chu leya chuan atla rang not mai ani atu kholo war chuan
isabot chuan kilian an hen atang hian sakor pakhat hi alo huwa ani ba ka hian an upui betle an fapa Thomas te chu alo hmuwa heti lai tak hian mi pakhat hian silai hi rung kapin tual thana dang a thlen le thu chu midang te chu aron hriat tira isabot po chu rang tak chuan tual thanam huna chuan akal ngala a hmuna va thlen chuan khon bol upa ho chu an lo kim thap towa boral ta chu Jonathan mas batani thu te chu an lo hrila isabot chuan mithi chu an lo khoi sona wang chuan havin engtin nge alu om to lo chung poa ani na an la hriat thei ti chuan zo na chu asiama aman ruate chu phorin mithi taksa chu a endika atuk lama chuan an sun tak Jonathan masbat chu an vui liama an boral san tak an fapa masbat chu isabot khren chuan an hnung zui tur chuan a hruaya midang an kalliam hnu chuan magistrate Samuel Phillips chuan isabot chu bia in tun hi tual thana voilina ni lovin a voinga na zo kani ti chuan a hrila isabot chuan ti dan tur thar chu ngai to chuakin zinga ma taka kai tho tur chuan masbat chu watia an pahnih chuan in zui chuakin ruangan phum tak mi pali te chuan phura uluk tak chuan zir chiangin meithai winsipi puma chuan zeina hnu mani om tak hi hmuwa chu meithai nu ruang chu zir chian tur chuan Dr. Thomas ina chuan an la luta tual Thattu chuan engwanga alu chau ni lo apum po chu zai kak nge niang ti chuan Dr. Nena chuan zona chu siama punanga mo chen hnuwa chuan isabat chu thisen kai deuh nuang hian pona chuan aron chuaka khon bol upa te hna chuan meithai winsipi chu an tha lai khan arai por thu chu aron puanga zanaron ni chuan isabot chuan asakor gunpowder chu khalchuakin akalkula heti lai hian leile lampanga hian sakor lubung khaltu kha aron lang thut maya rang tak chuan ram hnoi thing hmuna chuan atlan chi a an hoilet chu ka sakor lubung khaltu khan maipum allai hian aron voma masela kethinai belpa vedeu brom khan ngai om takin alo preng chu lo ni in zan lama mumanga chuan anu chu lo hmu in anu chuan leia hian thil chu alo zeka cardinal paper manga afiam lai te chu a hmuwa chuta mi pakhat thim zinga chekwal lai hi hmu in amu hi lai chu ron harin a thu chuak zok maya in hnuai lama chuan tui in tur chuan a chuk thla a hetia tui in lai hian thom hi hre in ava in phei chu katrinai hian mei enga hian lekhabu hi lo chira katrinai chu komin anu dik tak chu kumhni liam ta khan aboral to thu le tuna nu hi chu Mary Preston ani thu chu alo hrila isabot chuan engwangin nge vantesel te chung kwale van garet te chung kwa hian in zom na thuk takan nei ni ti hi tu manan soi lo ti chuan katrinai chu azota katrinai chuan sleepy hollow khuami hi chu thisenamo in nei na wangin anin chun kwal vek thu chuan alo changa katrinai chuan atir chuan apa chu mere thei takani thu le van garet te chung kwa wanga tunang din muna an din thei thu te chu a hrila katrinai chuan book of spell ati mai chu isabot chu pe in ti chuan an chen na thin all cottage chu an pan duna a hmun an thlen chuan katrinai chuan isabota kuta ser om thlu mai chu a hmuwa katrinai chu mai chem na hmuna chung kal phein thil lem hi aziaka chu thil isabotan hmu chuan makati in anuin amumang lama lo zia sak thu chu a hrila isabot chuan anuina pek red cardinal paper chu katrinai hne na chuan anti langin anti chevela mu nom ti tak chuan alo ena hemizana khon bol upa hovin rawan rel lai chu isabot chuan alo ngai thla a magistrate Samuel Phillips chu khuatang chuan chua chu alo tum meka isabot chuan rang taka ngalin meithai winship chunga thil thleng kha soi chiang tur chuan atia Samuel Phillips chuan thil engkim chu a hriat thu le manzana lubung sakor khal tuin ati hlum ta kha apani thu chu a hrila chuthian ti lai chu beram rual mang ang taka run tlan chuan ron ti khai lakin Reo chum jing chuai kara chuan lubung sakor khal tu ni nge ya ngai thei tur chu Samuel Phillips chuan va hmu in a tlaw lu tuk chu atlan chi a ma set lan chak thei hek lo le ron nang chingin a ngonga chuan satin alu chu a pernol maya Samuel Phillips alu chu isabota ma tak chuan ron lir phein lubung sakor khal tu khan a chem chuan ron thilin isabot po chu a thidang zui ta ni in laman har chu chuan abula chuan Katrina Vantesel le masbat te chu an lo oma lubung sakor khal tu chu a tak tak thu chu soin rei lawa chuan athidang zui le ta ni mumang lo nei in anu nen chuan ram hnuaya hian an lo in fiama chutia hlim taka in fiam lai chuan amumang chu ron in thlakin mi pakhat tu ti po hriat lo hian anu chu alo soisa a amu hi lai chu a har lol mai ani
isabot chuan elder te bula chuan western uta akal tur thu le sakor khal tu pa thlan chu atlo tur thu chu a hrila anaw mas beta che chu kalpui tura in volunteer om chuna niya ti chuan kal dunin kalkonga chuan mas beta pa chu van gareta te chung kwa ta na thok thina ni ti te chu a hre a hetiang kalmek lai hian an hmalama chuan puk hi lo omin puk chung lampang atang chuan meche ori hi an hria a tu tak chu niang mo ti chuan isabot chuan a pistol chu a phora puk chunga chuan film khur tak chuan lut dunin meichia puna luku hi an va hmuwa isabot chuan doi thiam ani ti chu a hre thiam ngal thoya isabot chu thutlenga thutur chuan atia masbat chu ponlama chuk tur chuan ati thunga ti chuan in thoina ritual chu anei tran ta ne isabot chuan horseman pa chungchang chu zotin ati top dan a omle omlo chu a zota doi thiam nu chuan ngoi tur chuan ti in chung chu are ngal vong mai ani doi thiam nu chuan a hmai khuna chu ron hongin isabat chu aron zona indian haukal na nitlak na lampang chu zo tu le chuta chuan tree of death alo om tur thu te chuta ngai chuan horseman pa thlan chu an hmu tur thu chu alo hrila isabot chu lauti hriat tak hian pu katang chuan aron chuaka tree of death omna lampang turnia an ngaya chuan an kal ngala chuta thil phezeu hi hmu in asilai chu phorin a thil hmu na lampang chu apan hnaya meche pakhat ponwara in khu hi awa hmuwa a hmai khuna an hong chu kathina kha lo ni in alo zui ru reng hi alo nia an pahnia anin belai chu masbat chuan thingkung danglam taka hmu thurun hrilin an vai en chu tree of death ngei kha alo ni isabot chuan thingkung zar chu a cheka chuta thisen hi aron chuak ngoi maya chek chun zom zelin lutam tak mai hi an hmuta treu maya isabot chuan an ommek na lai chu kovel pahni in zom na lai ani arin thu chu soin thingkung bul chu lain horseman parwang chu alai chuaka amai ro chu alu lo om hau lo alu bo wang hian midang lu te chu lathina ni rin thu te alu hmu ma lo chuan mitam taka tha alarin thu te chu soya khang lubung hau om na kharun che in horseman lu nei to lo pa kha arun tlan chuaka adot le tha tur lampang pan chuan an tlan chuaka isabot po chuan au zui ngala lubung sakor khal tupa horseman chuan Mr. Kilian ate in chu thlengin Mr. Kilian chu athata anupui bet chuan an fapa Thomas chu lobi ruk tirin ani chu rungkila chuan abiruwa horseman chuan leina na telmi lo chuan anupui po chu alu chu lak saka chu tiang zelin an fapa po chu khongai na telmi lo chuan a hrei chuan a chek hlum boka hemizan lama duty brom chuan mangang taka au thom chu hre in apan ngala an khoti boy tu horseman chu hmu in asilai chuan akap thlatok maya rang tak chuan asilai chu aso le ngala aso zo ma chuan horseman chuan thatum chuan aron beya na sataka anin bei hnu chuan horseman chuan achem ken chuan a ke chu achun saka horseman in a tha ma chuan isabot chuan an hnung lampang atang chuan horseman chu aron chuna lele lampanga chuan an tlan chephei duna an han hoile le chu tuma an lo om to tlat lo chuta an hnung lampang an han hoile le chu kha horseman kha alo om man chu ni in isabot chu a oma chuan vitin brom nen chuan ani sul chun zom le ngala brom chu van doi zoka chuan tangin a taksa chu mun hnia chuan a tan bunga isabot po chu a hliam tur lo chuan ni kor helo chuan a om zui boka a chenain lama chuan a hliam chu doctor chuan lo enin a van nei thu le thisen po a hlau tam lo thu chu lo soya heti lai hian ron har chuakin kathina in hena chuan broma a ven him thailo wang chuan ngai dam chu adila horseman chuan a hmu pianga tha lo thu le mihring dam lai tu emo chuan aluru chu kolin adu du tha tir ta thina ni rin thu chu aron soya dam doi ti chu in tirin amu hi le ngala chuta mu mang chu lo nein horseman kha alo hmuwa room pakhat in soi sapna ruma hian lutin akut chuan thil zum chu nemfu in akut chu thia chuta torture device pakhat atang hian anu chu hliamna tak tur hian aron tla chuaka amang chia tang chuan ron har chuakin kathinai chuan alo ko ngal thuaya isabot chuan ano pan laia apain anu tha dan te chu hrilin akuta hliam po chu apa wanga atorani thu chu hrila heng thil khen lai hian kumsari mi chau alani thu te chu hrila an chanchin rang te an han in hril ta ka chuan anin ngaina dun ta hle maya isabot chuan thil khen dan chungchang tlang pui chu masbat chu alo hril ve boka heng thina thleng rang hian an khuwa khon bol upa ho chuan engmoti takin mo phurna an nei ni chuan angai ani isabot chuan sleepy hall wa cheng mi pa le mechia an zawai mai chuan
chin chia chu atuma van to sel chung kwa tang chuan bul chu atana isabot chuan ngai tu na thar thil engamoni chu nein notary James Hardenburg chu muturin an kala in chung an vatlan chuan masbat chuan apa bek chu awa mutamaya bek chunga tang chuan Peter van Geretan athi ma a thil zia khi alo oma chuta chuan winsipine na an borok chungchang te chu tar langin an ro zong po chu an fa lo piang mei tur ne na chuan an da vek thu te chu alo in tar langa an chung kwa an boral tak veka chuan an chung khat lein an hnai ber beltas van te sela te hne na chuan an ro sum chu alu dona wangin heng thil zong a hian beltas van te sela te chung kwa chu rin hlel an kai ta ber mai ani Peter van Gereta te ro sum chẳng thấy tu tur ang te chu ti khan amal te in an boral ta ni chuan angai ani in lama an ho nu chuan ke thinai chu aruma chuan alo oma thil khen dan te chu lo zota isabot chuan thil khen dan chu hril chiang du lovin an document po chu an rawara chuan a thuk ruwa ke thinai chuan nu chuan masbat chuan isabot a khum hnoya chuan symbol danglam tak mai hi mu in toima chuan ama chu spell an khas nan ni in angaya hemizan hian isabot le masbat chuan pona in khu in chua san lai hi mu in rang tak chuan an zui ruwa ti chuan thing hmuna chuan in zui lutin masbat chuan alo nga ka isabot chuan a zui ruwa Reverend Stinwich le Mary Preston chu an lo om duna ti chuan Mary Preston chuan a kut chu je kakin chu pa hnunga chuan a thisen chu atata rang tak chuan isabot ate chu in lama chuan an howa in an thlen chuan rawara a thil da that kha alo to lo ti chu an hmunga la isabot chu rang tak chuan cottage li lama chuan zukalin ke thinai chuan le khathem kha alo hal ral vek mai hi alo nia an thu chu in hmu fu lawin anin hau duna ke thi chuan mangtha ti chuan a kalsana in lama chuan isabot le Mary Preston te chu in be in ke thinai chuan isabot chu ala bedu lova ke thinai chuan hu chuan Mary Preston chuan ram hnoya khan a hmu thu le thil thleng chu an pa chu hril lo tur chuan alo tia heti lai hian beltas van te sel chu ron lutin James Hardenburg chu ama le ma in tha thu chu aron soya heti lai hian Reverend Stinwich chuan isabot krena chungchang chu rel turin khomi puite chu bekina kal khom tur chu na lo tia van te sel chuan isabot chu rang taka an khua chu san tur chu na lo ti ve boka van te sel chuan an nu ram hul dam doila khom mek chu va ruai tuma heti lai hian horseman karun kalin an nu chu aron sat ni chu na ri a man mo tak chuan bekin lampang pan chuan aron tlan chia a vanta sel chuan ke thinai hne na chuan anu ron chu horseman chuan a tha thu chu a rila rang tak chuan bekin chunga chuan an vai chuan tlan lutin horseman chu aron thleng chop chil ve nga la masila bekin chunga chuan a lu thei lo wang chuan pon vela chuan a tlan kuala in chung lampang atang chuan silai kengte chuan an lo kap ve a heti lai hian elder te zinga chuan boina chu chuakin vante sel chu horseman ina aron tumberani thule ama chu in pe mei tur te chuan an lo tia boina chu anasal le meya tukver bul lama vante sel atol chholai chuan pon lampang atang chuan horseman chuan ron chunin pon lama chuan an hnuk chuak zuya ke thina in apa chunga thil thlenga hmu chuan rap thlakati in a tre chiam maya ke thina chu thidangin abula chuan thil zia na hi a hmuwa isabot chuan a khum hnuaya thilin ziak po kha ama zia nge hi ani ti chu a ria a ke thinai chu in lama chuan an da a heti lai hian ke thinai chu ala har lova isabot chuan ka horseman po kha ke thinai thil ti wanga thil thleng vek ni chuan angaya sakor to lai lir chu in ready turle chua mai chu atuma heti ko chunga chua san mek lai hian Mary Preston ni ruang an zon mek lai chu azuk muwa ke thinai in le kabu pe kha enin chuta symbol a chuan kha symbol kha evil symbol ni lovin sual lakata ven him na zo khi alonia rang takin sakor to lai lir khal tu chu ti dingin kholama chuan an le ngala rongan da na chuan rang taka lut ngalin an kut pha chuan ena an kut pha zeina chu an thi hnuwa zeina ni ti chu a hre thei ngala Mary Preston ni ruang emon ti po kha aloni hau lo maya in lama po chuan ke thinai chuan anu ron chu alo la thilawani ti a hmu in a thidang zui le boka Mary Preston chuan afanu katrinai chu windmill pakhat hmuna hian ruin asam chu tanin spell chu achama Lady Preston chu khang thil thleng zonga a kai kuang berani ti chu aron lang chiang ta ni ti chuan katrinai Thattu chuan horseman chu a ko chuak le ta ni an ompuino sara kha lo thatin ama lem ang chuan alo chantir hi alo nia an chung ko chan chin dik tak chu ron langin van garet te chung kwa rongbol tu thin an nia kotes pakhata hian an cheng ve thina
apa boral hnu chuan anu chu doi thiama pu ni wangin anu ho chuan ram hnuaya chuan an chenga anu boral hnu chuan an unau chi chuan an dun ta ni khatia horseman an ron lai khan an ni unau pahnih hian an lo hmu kha alo nia ti chuan a thlarau chu ram hoi hne na hralin kha horseman kha ama phuba la tur chuan alo kolet hi alo nia a thil ti tum hretu piang chu that zelin unau nu ram hnuaya chen chuan a that bokani van gret te chung kwa chu rethei taka siam tu ni wang chuan a that manga van ta sel te chung kwa chu an cottage chu sak tuwa nga in alo ti hlum to hlom boka a top nan Katrina chu tha tir tum le in ti chuan engkim mai chu anei thei to do na ni masbat chuan an hnung lampang atang chuan Mary Preston chu lo chuta tuma ma seron hoile thut chu a hlau lutuk chuan atu boken chu athlawa Katrina nen chuan pon lama chuan an tlan chok thei hlo maya pon lama chuan isambot po chuan alo hmu ve chi boka heti lai hian horseman kharung kalin rang tak chuan in chung lama chuan an tlan lu le ta zoka windmill chung lama chuan tlan chho ngalin kongkhar chu an loka van nei thlak takin in chunga chuan an pathum chuan an lon chok thei hlo maya khonwar tui chu thlak thla in horseman chu hal hlum chu an tumani windmill a chuan uain lei thlen don chuan an zong thla a rang tak chuan tlan che in windmill chu na tak chuan a puaka ma se horseman chu adam chok thei tlat mai rang tak chuan sakortolai lira chuan chuangin an tlan che a Katrina chuan sakortolai lir chu khalin isabot chuan horseman pa chu alo ka pa ma se thingkung zar lo pir chuan isabot chu alo bata horseman a sakora tak chuan avatla a isabot chu rang takin sakortolai lir lama chuan a zuang phei le a horseman pa nen chuan anin sual boya engmo chen anin sual boi hnu chuan sakortolai lir chu tlarangin na tak chuan a in so tabur maya isabot Katrina le masbat te chu tree of death hmuna chung kalphein chuta chuan Mary Preston chuan alo hmuaka Mary Preston chuan isabot chu akapa Mary Preston chuan Katrina chu asama chuan tramin horseman pa chu aluron la tur chuan atia masbat chuan isabot chu lo boipuin aron har chuak lol maya Katrina ina pek book of spell khan alo chan him hi lo nia ti chuan isabot chuan Mary Preston chu zuanin horseman lu chu leya chuan atla a chu lu in chu chuan anin sual duna masbat hian thingzar pakhat chu hmufu in chu chuan Mary Preston chu lo khongin athidanga horseman chuan Katrina chu lo man betin alu chu tanatuma heti lai tak hian isabot chuan alu chu ron hmu in alu chu peya chuta ama lu chu vo in Mary Prestoni spell hnuaya chuan a to lovani isabot le Katrina te chu in ko in lim tak chuan an nui duna heti lai hian horseman chuan Mary Preston chu ron kai thovin rap zet mai chuan a kisa ti chuan pom nolin alo chuana thingkung kara chuan a hroi lut ta dei mai ani thingkung kara chuan Mary Preston hi kut chu ala lor vu maya chu thil isabot an hmu chuan a rap ema wang chuan a thidang zui le ta ni isabot le Katrina chu in nein masbat po chu an chen na New York City lama chuan an hroi ve a nun hlim tak chu an nei zui ta ni atop ta